ama sain clear tu te chi bai kan buk le vek chewa tun tum video wa hian Indian Idol platform a zai anga ron lar em mai parul gil vai Christian zai thiam tak mai zai kluang te a YouTuber kluang te a LJ ina mizo tonga rom da chu le aron sak tha em mai kha kan thirin kan ngai tha hawanga kluang te LJ ina hetianga mizo tonga ngai thak thei tura ron da chua ka thei to aron chua a voice te thenga aron tho thei hi aro pui maya mizo Christian te ta na hlu em ani aron record na mun hi ke point ka hriat puya hey then khat te chon recording studio pa nga ya na tak tak a chein an ron be thina an hla ten ron ti chuak thina ni ani hi chon keyboard ta sound tech te an siam tira tlak chok tak mai in hnuaya an record ve ni a sound te po hi duangin alo clear tok lo mai thei amai ro chu pathian rong bolna nga ya tianga thei to pa chua hi aro puya a hlua tun tu ma po hianin ka channel a hen han tar lan ve ka duwa chu clear tu te pon min lo hriat pui ta ula he vai pa zai hi a hlu em maya Christian an ni a platform frang ate po in lan thina ni a zai thiama a hlu em a zai hi nungani chu mizo tam jokin Hindi te kan thiam lo wangin ti hian tuang te LJ channel nei tupa ina mizo tonga thei to chu aron da chu le ron sakhi tun tuma hian rilu le thinlung le ti tak zetin thirin ilo ngai tha hawang ule nun đêm lệ xa thì đắm ta đi mình xiết thar mình đến thar Isu idu dana tui thao thiang đêm nun lệ mình xiết tiêu ta che nun đêm lệ xa Hãy subscribe
lâu hai la mình quỳ ngân lệ rô la la luôn thắng ra cả luôn thấy nhau hết thiên lung đi lô mình ngân lâu khát tăng na nắng mạ rin na in ta lâu hai la min khơi non lệ ro lalpa nun thang ka dung cheita he tin lung hi lo min nan lo khatana nang ma rin na ta kalang pa hai che ka min kam kalang pai su kalang pa nai che ka min kam kalang pai su lâu hai la khơi ngân lệ rô lalpa nun thang ra cả luôn thấy nhau he thiên lung hi lô mình ngân lâu khát tăng na nang mạ rin na pa khata kalang pa nai che ka min kam tu kalang pai su kalang pa nai che ka min kam tu kalang pai su min kam tu kalang pai su ole ti khan kan ngai thla zo ta a hla thu te thai na ro pui hle maya mizo christian te hi hindi thiam lo vai tong kan ti thiam lo kha tam zo kan ni chu ti chung chuan he hla hi kan ngai thla da sa em ewa asa tu ina amu ta cheng tak mayan sa hi kan drill ru te po lo hne ni ama ro chu ti lai chuan atam zo kin kan hriat thiam lo ni hetianga mizo tong kan han ngai thla thei hi hlu em maya dalal pa hnai che ka du han ti lai te kha tha em maya mizo christian te le mizo christian te kher lo po tu lai kho vela dalal pa hnai che ka du tia kan tong trai mo te po hi poi mo em to ni suam na rang tam ta ka oma heng tiang kara hian
pathian nei tu ka tha hi om lo ani chu wang chuan he hla hi a hlu a anu em maya tin a satu hian a satu le a let ling tu hian sak chhon te lo cover te kha a phala chu wang chuan he hla hi tha kan ti a kan du zong te ni chuan biak ina te le mun dang function na te po sak kha a phala ni ti te po kha kan soi sak ngal bok ani kan hlok pui nge ka be se ya kan lo thira wangin zawai chunga lom thu kan soi bok ani e